idol an ti tunlai hian pa ho in mahni a khat la pa ho in an star thu min lo hrilh nasa lutuk a Diki hi khawvel nula Diki maw Jigsaw te i zai ve dawn mi? Yes zai ve dawn a van tha em. Aw thlir tu te in zavai in chibai kan buk hmasa cheu a vawiinah hian hei Mizoram a kan la tawn ngai loh thil hmuhnawm deuh ka rawn ti chhuak dawn a ni ka rawn tih chhuah sak dawn cheu a ni. Brigade Field ah Jigsaw Day hman a ni dawn a, phai lam atangin mithiam te an rawn kal teuh bawk a, chutih karah chuan stuntman te pawh an rawn kal dawn a, tichuan hei helai gate kan lut anga lo kal teh le. Umm. Stunt rider te pawh kan hmu thei dawn ni awm tak a ni vawiinah hian. Jigsaw Day ah hianin service check up a free, free service te pawh khan ti dawn a ni tin hmuhnawm hrang hrang helai hi a inhmuh tur a awm dawn a, a phur awm tawh khawp mai. Ka vawi khat tawnna a nih vangin engtin nge hun hman dan tur pawh ka hre thiam chiah lo a, ka rawn ti lang zuai zuai dawn a ni. Hmuhnawm ti deuhin kan lo thlir dawn a ni. Aw eh miss a sawi pawh aw hei a sawmi ni hi miss aw aw hei ka bulah hian LM a awm a, ani hi kan hotupa a ni. Vawiinah hianin kan thil tih dan tur vel han sawi fiah sela hun hman dan tur. Aw, kan hun hman dan tur tlangpui hi bike stand show kan nei bawk anga. Stand show chu tunge a rawn kal dawn? Shillong a Guwahati atangin kan chah a, a rawn kal anga. Chuan helaia kan bike 250 naked version an hmang dawn bawk a ni. Chuan chu bakah chuanin carnival a awm a, tah chuan games 12 vel Heta lo kal apiangin a a duh duh khelh theih turin a thlawnin an chhawp chhuak a, tin ih khangah khanin ah lawmman te pawh an pe dawn a nih chu. Chu bakah chuanin food stall te kan dah a, chuanin test ride tur bike hi kan dah bawk a, duh piang khalh chhin turin. Test ride tur tih khan eng bike nge? Bike hi Gixxer, vawiin hi Gixxer day a nih avangin Gixxer kha kan chhawp chhuak dawn a. Hei helai hi Gixxer vek a ni helai pawh hi. Chuan chung bakah chuanin ah. Tlai lampang deuh ah hian eng nge ni zaithiam tak tak tunlai lar a ho tak tak hi kan sawm bawk a chung chu a rawn perform ang a chuan cosplay kan tih te a cosplay show kha a awm bawk ang a chuan bakah chuan Mizo dance camp an tih maw kha ho kha a rawn a nuam dawn e tlai lamah kan hit dawn kan lam dun ang e lam dawn a tha e kan lawm e vawiin chu kan ko kim dawn khawp mai hei zira PC lo thleng a ani pawh stuntman ho bulah chuan a che ve tur a ngai ila. Boruak khi a la hawt lo ang reng a, amaherawh chu a lum hle a ni. Aw ke pahnih chawi dawn. Aw helai hian ela vawiinah hian kan team kan kal a umm Jigsaw Ray photographer umm helai hian Bawia ani pawh hi photographer a ni. Chuan helamah hian hei trophy te an siam a, hei hi jigsaw lo nei rei tawh leh tlan hnem tawh te tan an buatsaih a ni. Engtin nge an tih dawn chiah ka hre lo a, marawh chu jigsaw nei ho an van nei dawn a ni hawiin chu. Helai hian Pu Tete pawh a awm a, ani hi Suzuki neitupa maw Pu Tete a nia, chuan hei an kan thiante ho an la buai mar mar a ni. Registration te an ti mek a tunah hian. Hei thian Pachodi a aw newsman. Ani maw lawmman la tur zing ami a va tha ve aw kumkua he lamah hian merchandise store lampang hi kan lut lawk teh ang helmet te an display a hei inzuar nghal vek dawn tho ami a duh tan a lei theih vek vawiinah hian ani leh ih a man a tlawm dawn em. Engzah nge discount? 5 to 10 maw e va tha ve jacket te hei thuam thuam famkim helai hian awm dawn a nih chu tin jigsaw t-shirt te t-shirt pangai khi aw hetah bag te tha hle mai. Khuai erawh chu a lum hle a ni. Brigade Field kan luh helai hian best value hei hi lirthei hlui a thar a thlengna hmun kha a ni. Tihian vawiinah hian thleng duh awm ta se in thleng thei tho tihna a mi? Aw, thei tho e. Inhrilhfiah te pawh thei vek zawk. A inhrilhfiah thei nghal vek dawn a nih chu. A va tha e. Helai hian Gixxer Club Mizoram an in register mek. Chuan vawiinah hian Gixxer pual liau liau in servicing hi a thlawn in an tihsak dawn a ni. Servicing na hmun tur a mi helai hi. Gixxer kha chu eng pawh ni se a free servicing vek. E a va tha e. Tihian helai hmunah hianin free servicing an nei anga an neih bakah hian oil pawh a free in an an pe dawn a ni. Vawiin chu lucky day hi ni ringawt mai. Helai hi stuntman te ho chetna tur a ni a, ka hmu chak vawiina ka hmuh chak ber a ni tawh. Helai hian bike an show vel dawn a ni. A hmuh nawm viau ang. Hma te an chawi anga, hnung te an chawi anga, an free turn vel anga maw chi hrang hrangin. Tichuan zan lamah hi lai khianin concert an nei dawn a ni. Hi lai khian helam corner hi kan fang kual leh lawk ang e. Helai hi sales team eh vawiin chu nuam dawn e tiraw? Aw. Helai hi Gixxer Day kuala chawlh hahdam ta vel a ni mai. Helai hian kan hotute ho an lo thleng tawh a, kan pu te ho. It begins with going beyond my best and ends with questions. Can I push the limits further? Can I redefine greatness? Eh, eh, eh. Yes. Greatness An tha e, kan tha e. from the maker's heart. Awle, stuntman, stuntman an awm che rawn tan dawn e. Ka la hmu ngai bik lo a takah. Ka en chak tawh khawp mai hei hi. Aw, saw la sen puia pawn lo tin uluk mai, aw lo tin ve nasa mai. Gixxer 250 niin ka hria. Eh, Mizo in a hmuhnawm kan ti em em a ni heng hi. Awle. Woo woo woo! A khu fu ni. An thiam khawp mai. Bike thar ve ve an khalh a. CMS Holidays UK Group Tour CMS Holidays chuan October thla hian UK Group Tour, England, Wales, Scotland, Ireland ram te tlawh turin Group Tour kan buatsaih dawn. I tlawh tur hmun leh khawpui te, London khawpuia hmun lar tak tak, Buckingham Palace, Hyde Park, Big Ben, Westminster Abbey, Tower Bridge, Trafalgar Square, Thames River Cruise leh a dangte bakah EPL Club Stadium te tlawh a ni ang. Manchester leh Liverpool khawpuiah te tour neih a ni ang a, Cardiff, Edinburgh, Belfast leh Dublin khawpuiah te tour neih a ni bawk ang. Sum hlawm nei remchang lo tan installment leh EMI in tih theih a ni. Seat a tam lo, booking lo ti rang rawh le. CMS Holiday Sikulpuikawn, Phone number, 8414 893 498 8794 63 1467. A hmuhnawm lutuk, a hmuhnawm lutuk. Kan thlir zel ang, a sir kil deuh ah an awm ang e. Chhuat, chhuat hi a phut tlat mai a, a harsa ve deuh mai thei a. Thiam khawp mai. Khudu ve! Asa si a khusi! A hmuh lawm hle mai. Thiam hle mai. Sun rider te an show hmuh nawm khawp mai. Aw helai hian stuntman te kha an awm a. Aw an ni hi stuntman te kha an ni. Aw an hah ngawt ang khual um si a hei an bike kha ania. Ti ve ti ve hi ka dil dawn man le. Ka ti ve chak e vawikhat chu. Oh hello brother, you're from? I'm from Dibrugarh, Assam. Dibrugarh, Assam. Oh, Dibrugarh atangin rawn kal a. And you? Guwahati. Ah, nice to meet you. Oh hei an ni hi stuntman te khan an thiam khawp mai a tunah hian ka dil ve a helai hian vawi khat han tih vir ve mai mai kha ka chak a kal ve tak ah chuan hmachawi pawh a rem chuan kan ti veng a ih helmet hi an ta han khum ngawt hi chi si lo an thlan hluam tawh si min laksak mek a ni aw helmet are you on Instagram? Yes. What's your name? Low Stan Infected. Low? Stan Infected. Stan Infected. Yeah. In lo subscribe vek dawn i aw. Kan khalh ve chin dawn a ni bike tuna an stan zawh chiah kha a nuam dawn e. Aw tunah khan an stuntman te hi vawi khat stunt ve zuai ka dil a hmachawi hi a har deuh hlek mai thei anmahni pawn an sawi hei lei hi a slip thin avangin Lengpui airport ah pawh khilai sorry Lengpui englo racing track an siam a bawng ka tlu dur tawh a ni tih vang hian a a phih sual thin a chuvangin helai hian ka tlan ve chhin mai mai dawn a ni chuan min phalsak avangin ka lawm kan test ve lo ang. An bike hi ka la khalh chhin ngai bik lo a, risk ve pawp dawn a ni ve chak tlat. Kan nun min lo hau em lo ang chu maw. Mahse, hmachawi dawn chuan helai chu thi lem a, a ngam awm vak loh. Aw helama hian carnival an buatsaih bawk a game hrang hrang aw hetah ball vawm te hockey mi aw. Aw a thenin an lo vawm a aw kan vawm ve vek aw key chain ka dawng tlat mai helai ka vawm thlu a aw helai pawh hianin a vawh aw pali vawm fu angai aw pali vawm fu ngai maw pathum pathum e pathum maw aw one one eh ah key chain a dawng e a nuam khawp mai vawi kan hun hman dan hi a lum em em a ni aw helai hian power supply lam an lo buaipui thung a aw lamkal pui puitu company te an ni e hmun hrang hrangah ti hianin an hire thin cheu ni maw aw entir nan kan zai thiam te zai lai khan in thun awi lo vai chu in cut hmak thei tiraw a tha hle mai lam kal hriat tur ni hi tha hle mai aw helai stall a awm a food stall food store Ti lang phei zauh zauh ila. I hralh thei em? Ve zauh zauh. Aw. Helai hi intlansiakna an siam a, helai an thil dah hi hel kual tur a ni, chhik miah loh tur ka try ve leh ang. Lo ti zel, lo ti zel. Aw hei ka sirah hian journalist lar tak Pu Bi Chaw a Ah lar tak chu kan ni kher chuan a inhnem a le. A lar alawm. Ka thianpa a ni ka lo vah vaih pui tawh. Sawi kan sawi vak dawn mi. Aizawl Post a ni ani hi news editor a nia chuan vawiina Jigsaw te hi nuam i ti em a tha i ti em tih te pawh kha han sawi la. A nuam khawp mai hetiang event ah hian ka la tel ngai vak lo a Mizoram ah two wheeler company hrang hrang pawh an awm nain Suzuki bik hi hetiang an event ah chuan ka vawi khat tel na ania a nuam ka ti a tin an program hman dan te pawh a nuam a. Helaiah free deuhin han in hmuah bu ren run leh eng emaw official lutuk kha a awm lo a, tihian tu pawh free takin zalen takin mahni nuam tih zawng kan awm thei a, kha kha kan enjoy a ni, a nuam hei thian te ho pawn midang ho pawn nuam an tiin ka ring, a nuam khawp mai. I ti lawm awm e, ka lawm e. Aw hei ka hmaah hian Mizoram sport journalist ropui zet mai thil thil a hre deuh vek tih tur ang chi kha a ni Patia hi. Vawilah hian Jigsaw Day a rawn hmang ve a, nuam a ti em? Tin, sawi bel duh tam tak a nei ka ring a, he Jigsaw Day ah hian Suzuki chungchangah te pawh mi han sawi sak lawk se la, hun chep tak karah hian. Nge, hei Mizoram Jigsaw Day hi an hmang pui khawp mai a, rinaiin a pui a ti tawp mai ang, senso pawh hau tak ang, amaherawh chu chhinchhiah tlak tak a nih ve na chu. Hei Mizo te hi lirthei lawm tak mai kan nia, a bikin kan sum leh pai dinhmun te la san lutuk lo vangin a ke hnih nei lam hi kan kalna leh zuala tha lai te pawh chutiang kara hetianga Suzuki na anmahni dawrtu te tan a bikin bike Gixxer bik tan an rawn tih chu a tha ka ti. Kan hlut lo mah mah zawkin ka hria. Kum tin hian awmzia se tawh. Rawn ti che. Ai kan hlut tul tul ang. Hetiang hi A company ina an ngaih pawimawh ni ta customer te tana thil tih let ve kha a kha helai Mizoram an rawn tih hi a pui hrim hrim an ni hi kum sawm chaw maw ni dealership in la kalpui a an tluang a an hlawhtling a hei Mizoram ah mai pawh ni lovin India ramah pawh a dealer zanga chuang zingah Number one te an nia changin maw tha tunah te pawh hian ka hriat sual lo chuan kha nichin lawk khan kan inkawm a, tun thla bikah hian number one an ni sales ah chutiang chu an rawn duhsak let a, chutiang ang Mizoram a kan lo awm ve kha a tha a ropui ve hrim hrim. Ka lawm awm e, kan lawm e. Aw hei tunah hianin Jigsaw nei ho kum tam tak lo kawl tawh ho te kha lawm an inhlan a. A tlai tel tel a, khua nuam tel tel a, lo kal an tam tulh tulh mai. Vawi kan hun hman hi a chhinchhiah thlak tak zet a ni. A nuam ka ti kei pawn kan leng halh mai a. A tu a tu te pawhin kan thu deuh ber vek mai a ni. Si Vanlalngheta Si Vanlalngheta veng hnuai aw lo kal mek a. Umm company lam hotu te an ti hian lawmman an pe a ni Gixxer nei ho hnenah. Aw helai hian Bawngkawn naupang fel Gabriel-a te unau an lo kal ve a, hei a pa in thla lo lak uluk sak khawp mai, a pa hi an innei a thla ka lak sak a ni a hming erawh ka theihnghilh thut e aw Tommy-a te khut. Hetah te thla kan zuk la kual vel a ni. Pawite, Gixxer te hi nuam in ti em? Aw, nuam lutuk. Aw, nuam in ti maw? Aw, a nuam lutuk maw? Aw, Pawite, tunge hming kha? Hming? Nunpuia. Nunpuia maw? Aw. Vawiinah hian nuam i ti em? Aw. Gixxer te hi nuam i ti maw? Aw. I kal leng em awm leh ta se? Aw. Khawi veng ei ni? Bawngkawn. I va hmel tha tak e aw. A. Hei hi nu te mi? E hei nu maw? Aw. E a nu pawh hmel tha. Aw. Pathian in awmpui zel ang che aw. Aw. Ka lawm e. Awle. Ka tlan chhuak vek thei a, an thei vek em aw kan tha lai te hian. Ka tlan chhuak vek a ni chin khan. Thingzaiah hian lawn a la ngai zui a. Kan en chhin ang. Bike khalh hi kan sim hlei thei lo nuam hi kan ti khawp a, eh a inrap zauh mai a, inrah awih miah lo a nia. Oi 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 ei a tlu hram oi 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 tlan tluan teuh hle mai a tira ka rawn sawi ang khan vawiin Gixxer day ah hian free ser free servicing an nei nghal vek a ah free servicing piah lamah oil pawh a free an thun sak vek a ni pui khawp mai hetiang ang hun an siam hi Suzuki hi a turu a ni a fak loh thei loh tihian bawiha engzah nge i siam tak tihian vawiinah hian a free in paruk vel maw. A vai hian 20 vel hi a inziak lut a maw? 20 vel a inziak lut a, a free a service tur hi. Aw. Chuan oil hi chu inthlak sak ngei ngei tho em? Ai, thlak sak chuang lo. Aw, thlak ngai lo chu inthlak lo a. Aw, hma vel an lo thlak chuang kan thlak sak chuang lo a. E, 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 a nih tak chu. Aw, oil thlak ngai chiah lo kha chuan thlak sak lo a, amaherawh chu oil hlui deuh hlek tawh kha a free an thlak sak nghal vek a ni. Hei helai hian kan hmuh ang hian servicing room a ni helai hi. Kan in hral tha em boss? Hral tha maw? Eh, aw, glove te pawh em an lal ve. He lamah hianin merchandise lam maw? Alo alo in hral mal mal a ni hei hei tunah pawh. Chuan saw lai sawn program kha an hmang a, Gixxer Day stage saw nalh deuh an siam a hei. Zan lamah concert an nei nghal bawk dawn kan tih tawh kha. Helai hi registration an tihna kha a nia. Engzat chiah nge in register kan zawt ang? Engzat nge thenu in register ang? Vawiinah hian enga e zahnih leh tih vel maw? Zahnih chu tam tak an ni tawh a, amaherawh chu chhunah khan a lum lutuk a hei. Khua hi a rawn dim nalh khawp mai tunah hian a rawn kal zel tur a ngai a tin stuntman te pawh an che leh dawn a ni. Stuntman pakhat khan min hrilh dan chuanin hemi lei hi lei ṭhilah hian kan ti vak ngai lo a tia lei charah enge metal rod kan tih ang chi maw cement englo chungah te khan an tih ṭhin avangin stunt kha a har deuh hlek a tia vawilah khan a ni ang chutiang chu a ni ang helai hi test drive inziak lut ho kha an nia test drive an tam em boss tunge han Chhang thei tur. Eh, an awm nual mai. An awm nual maw? Aw. Ah, a that chu. Helai hian media ka partner ho ho an ni hi. Ah, Pu Thangliana te. Ah, vawiinah hian kan thian te aw thianpa hi Thanglian kan inti bawl bawl a, auh no vak ngaihna pawh a awm lo. Thanglian kha a ni tawp mai a. Eng nge kha ila phuah lar deuh kha? Ah, ah, han sawi lawk teh, han sawi lawk teh hmana mi kha. Aw awm khua har tih te Eli te ho han a sa tawh tu tu nge sa kha mami var te te mi e Johala te ho maw ani tak chu aw in pawl hming hi enge kha nangmahni ha French visual French visual a kan thian te hi ka tawh pui te tihian i i event hrang hrang ah in koh thei ta tawh video lampang ani ta tawh okay aw Drone nalh zet zet a khalh thiam an nen ni hi. Aw. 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 Hei a thawhpui a thawhpui te ni hei a thian te. Sixer Day Brigade Field ah kan hmang a, a nuam khawp mai a, company ho thil tih hi a nuamin a fak awm tak an fak awm tak zet a, hetiang thil hi kan la hmu ngai lo a Mizoram ah company na hetiang show an nei hi kan vawi khat tawnna a nia. Company dang hian an lo la tih ka hre lo a kei chuan hei hi kan vawi khat tawnna a nia. Hemi hmunah hianin kan sawi tawh ang khanin free servicing te tin test drive te duh duh an ti a, an an product hrang hrang bike an display tuar bawk a, a nuam khawp mai stall hrang hrang an hawng a, ei leh in lah a awm tha si a nuam bawk si, a boruakah hian kan leng halh mai ni tute pawh kan leng vek a nuam khawp mai. Kan vei kual zel ang, a nuam kan ti. Stuntman te pawh rawn che leh dawn. Aw, ka hmaah hian Leon a awm a, vawiin hi nuam a ti em Jigsaw Day hi? Aw, ti khawp mai. Aw, nuam i ti maw? Vawiin lo tam a, bakah han ti daih a, chaw tih vel te pawh a tui a, thil ei tur vel te. Enjoy tawp a mi? Aw. A sang tha khawp mai, a hmel pawh a tha e. Aw, kan lawm e. Aw, lo tui. Aw ruah sur dawn ania kan hmuang le. Oi ka hma hian Mary awm a vawiin hi Jigsaw day hi nuam i ti em? Ti lutuk. I play tha in ti em? Aw. Eh a hei kan lawm e aw. Pawh le. Cosplayer ho hi an mal lutuk a thla kan lak pui ve lawk teh ang. Nalh tawp nalh tawp. Aw ka lawm e. Aw se pui ang. Hello. Aw. Mipui kha lo la kal khawm leh lawk ila hei. Aw se pui la lak pui ve dawn. Eng chiah nih chu reels kan siam dawn mi nia. Le phei leh ro le. Mipui kha phei khawm leh lawk ang u reels reels kan siam dawn. Aw se pui a post ve ni. Hei kan drone a lo thleng a. Khawnge kan drone hi tunge. Aw hei ka bulah hian Ṭhe Pamuante a awm a, ani hi bike lam expert, two wheeler doctor hmuam. Ti ve zi su. Vawiin Jigsaw Day hi a vawi khat hman la tho ni ka ring a, tiang hi hmun dangah i tawng tawh ngai em? North East angah te pawh i lo kal kual ve tawh em? I lo tel ve tawh em tih kha kan zawh duh che a, tin a nuam i ti em tih lai kha min han chhan sak la, tih zel tlak a ni em? Jigsaw Day ang chi hi hmun dangah ka la kal ngai bik lo a chuan Mizoram angah phei chuan hetiang ang a pui tham a company pakhatin event an huaihawt hi vawi khat ka hriat na ania hei ih malsawma video hi in hmu vek tawng a helaia ih zing lamah khanin stunt show tih te stall hrang hrang food court a awm a saw lamah intihhlimna game hrang hrang naupang tan thlengin tih tur a awm ta bike khalh chin ah bike eng nge kawng kual a han inkual chin tih vel te chuan zan lamah ih concert ropui takin a event hi an khar dawn ni awmin a lang a chutiang ang puitham hi ka la tawng miah lo a chuan ka sawi thui deuh a hetiang anga ih Suzuki in an rawn tih hluai theihna chhan hi a bulpui berah chuan L_B_S Suzuki te L_B_S Suzuki te hian Suzuki product an hralh that em vang a nia a hmasa berin chuan hetiang ang event hi India ram pumpuiah hmun hrang hrang an hmang thin a amaherawh chu hetiang An thlen tir theih chin dealer hi tlem te chu an awm ta. LBS hi nikum lamah te khanin India ram pum huapin Suzuki product hralh tha ber an nia. Khatiang khanin ih a rawn ken tel a ni. Chuan ka lo hriat ruk danah chuanin tuna mi hi budget sang viau dawn a. Hetiang ang chi hi thlatin vawi khat tal neih tur tih thawm te a ri a awm tlat mai a chuan hetiang aia tlema te deuh hlek chi February thla khanin Reiek ah overnight camping chuan ih concert a awm bawk ta chuan chhunah lunch an provide a zanah dinner zing thlengin chaw an provide vek a kha kha kan zu tihpui tawh bawk a. Chuan khating ang chi kha thlatin vawi hnih vel neih tih vel kha a ri tel bawk a. Suzuki hianin helaiah hianin ih LBS te an chet that vang hianin an theih tawpin an rawn vur mai bakah dinhmun ngial nghet zawk nei thei nan ih vawiin vawiin event hi Suzuki product nei tan chauh a ni miah lo a. Hei hi publicity duhthusamin an ti tha tawk lo ka ti a, a chhan chu ih Mi in an hriat in a kei chu Suzuki product ka nei ve hleinem scooter pawh ka nei lo a bike pawh ka nei lo a an tia chhim chak ve deuh deuh tam tak an awm dawn a an rawn kal dawn lo a ti mai thei ang. Amaherawh chu he event hi a hmasa berah chuan aw Suzuki product nei te tan a ni mahse chu mai bakah mipui a rawn chhim duh tan phawt chuanin hawn a ni a khalai taka kha publicity duh ai chuan a tha lo ka ti a a event hi a ropui ang hu in kal kan tha hnem viau a hei brigade field te chu lian em a maw tunah phei chuan mihring kan tam ta viau a zing lampang ai chuan khua te lo nuam deuh ta marawh chu hei aia tam zawk hi kal khawm thei tur kan ni ka ti publicity tha zawk se chuan stunt show rawn ti te kha an professional ka ti khawp mai a chhan chu a rem lo zia kan hmu vek a. A phut a, a phut mai bakah a la rual rem lo zui a, khatah khanin sawisel an duhthusam chu ni bik lo tih chu chiang a, an stand te pawh duh angin. Anmahni pawh khan an sawi a, lei thil ah chuan in a buaithlak lutuk ang tih emaw. A buaithlak. A tirah pawh ih helai an tih dawn hianin eng emawni inkawmkhawmna khan ka tel ve a nia, stand show chu tih kha ti, stand show khawi ang en ti nga ka ti a, brigade field ah khan aw khatiang ah te chuan tih chi dawn mi a lo ber a cement chhuat tal awm thei se tiang chu duhthusam a va ni ve kan ti a mahse ah a hotu lu lam khan helai a event te hi Aizawl atanga hmun hla deuh a tih khan duh lo a chutiang ah chuan hmun hi lo vang em em mai a ih hei concert na tur zau deuh food stall na tur ah tih thil thil dang zawng tan hmun zau deuh a ngai a stunt show kha chu a ken tel main event pakhat ni mahse ih an tih theih nawn nawn chuan pawi an ti ta lo deuh nih chu tikhan an tih tir ta a hmuhnawm tur angin a hmuhnawm thei lo kha pawi ka tih kha lai kha maw hei ka hri tlang khawp mai a vawiin hi zing lampang na kha chu na chhawk na engkah la mu deuh ren rawn a ka kal thei dawn lo mun chu ka ti hial a amaherawh chu Pathian zarah hei kan inchhawp chhuak phei ve a mahse a khu viau a naktuk lamah chuan tawng na che lo a. Kan mu leh ran ang tih chu hlauhawm khawp mai. Kan inang a nih chu, ka sawn a vawi hnih ka ei tawh kei pawh vela. Aw khuh damdawi nen ka thleng phei lo. Eng pawh ni sela lawm awm e. Pu Muante hi hei Pu Muante channel en hianin ka channel an en bik kher lo ang a. Chuan ka channel en hian Pu Muante hre lo tam tak an awm ve thei a. Pu Muante hi Info Bikes tih khan lo en ula, Info Bikes tih khan in hmu ang. La subscribe lo in awm chuanin lo subscribe ngei ngei rawh u. Tin, lirthei lirthei chungchangah hriat duh tam tak in nei thei a, a rawn sawi ko kim thei khawp mai. Chulai chu kan sawi bel lawk a ni e. Ka lawm ka lawm e ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin tunlai Mizo Idol maw Mizo Idol an ti tunlai hian pa ho in mahni a khat la pa ho in an star thum in lo hrilh nasa lutuk a Diki hi khawvel nula Diki maw Jigsaw te i zai ve dawn mi? Yes zai ve dawn a van tha em chuan eng hla nge sak dawn? Duai Sami u. Duai Sami u vawi khat a mi zai dawn? Ka hre lo ge. Eh an request ngei ngei ang Diki hi tunlai chu a lar em em a a lar na chhan hi thil dang ni loin a hmel tha a a hmel tha mai ni loin i nu taima a ni thawh hreh nei lo a chang chuanin ramah kal lawp lawp a a chang chuan a chawhmeh rawn zuar a khatiang chi kha a nia Mizo nu a ni Mizo nu Mizo te idol kan tih ang chi kha a nia chuan project i nei em zai chungchangah. Naktukah hianin tum dan chuan hla pakhat record kan tum a maw? E hla pakhat record ve tum maw? A ni tak chu chuan khawi veng i awm? Ramhlun South ah. Ramhlun South ah maw? Engtin nge khawvel a i chho leh ang? Ka hre lo le, ka in entir a maw? Naktukah chawhnu lamah hian in check up leh ka ngai dawn a. Aw aw aw. Chumi result a zir chuan. Ete thlalak pui tui ngaih em? Sawi tawp rawh. Ngah ve tho e. Ka ring a ni. An sawi khat la pa ho in an star lutuk a kan vengah ka hruai dawn. Khat la vengah hruai hram ka tum ang. Aw engpawh ni sela hei hun hun chep tak karah ka ko peng lawk a zanin ah zai dawn a khawvel te hi mi te hian an kal chak phah em em a ni amah vang hian chuan lo lam hna te in zo tawh mi. Hnu kan la dawn hnu kan la la lo maw? E bui la la lo maw? Hnu pui hnu e hnu pui zawk maw? Hnu pui lak hma pa. E e e min lo hruai ve. Nia ka ke rawn nuam lutuk. Aw e khai ka kawm thei a hei hun chep tak karah kan lawm um nakinah a zai ka rawn ti lang leh dawn ni aw a zai hunah aw. La la.